Israel lam thu thar kan han ngai thale dona tunlai chu khovel mi puinga event berania tin kan subscriber te pona kan chan deu thup ni te po hian a hriata chuwangin news dang hoi lovin Middle East lama hian han bur le chot mai tiang tuna hian Israel le Iran chuan be pui thlang na mangin in chan ton na an kalpui mek zela Israel po hian chiat na rang an tok chho ve ta zela Iran missile ka awangian Israel mun then khata chhiatna emo athlenga Science Center angte po building a chhene veu mai ni tin Israel a hianin thi hian pung chho ve zel boka tuna he thu kan buat sei lai tleng hian mi somni borvel Israel a thi anom to ni chuti lai Iran a hianin thi zathum han kai chho thuak to bok chuti lai chuan IDF chuan Iran Ballistic Missile ka chuana mun Israel beina atana an ka chuana mun then khat an ti chiani in Israel sipai te chuan an soya Iran chimlam Teheranina Israel beina atana missile an ka chuana mun cholaya chuanin missile launcher za somni chuang Israel in do thlona te chuan an kap chia Iran top intelligence official chuanin launcher then khat chuan real time in Israel beina hi an chang let ngala Israel in do thlona atanga missile ka lu chu heng Israel air defense te hian an lo kap thlave boka Iran soidan chuan a chan ve vel hi Israel missile kalu hi Iran air defense te chuan an kap thlani in an puang ve bokani Israel Air Force IAF chuan Iran in surface to surface missile ati khomola tanga khomola melmaka anachi missile launcher za somni chuang an bun chu IAF in do thlone te chuan an ka chet saka Islamic Republic of Iran in aral thuamanai mun thuma thena mun khat vel Israel in do thlone te hian an kap cheto nia hriatani Israel in beipuan thlak na Operation Rising Lion chu tuna hian anili na hakal mekani IDF thupuang tu Brigadier General Efi Defrin chuan tun hnaya beipui thlak na lian tak an kalpui na zinga chuanin nizan lama beipuan thlak na kha ala lian thamber ti asoya Iran khopui lai hola Isfahan le a chhe vela sipai mun za vel Israel in do thlona te chuan an bei he beipui thlak na hianin fighter jet le thlona dang somnga vel an tir chuaka Israel chuan a tir chuaka Terana Iran sipai le Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC Quds Force te ta missile da na le amun mate command center te Israel chuan an suwa samsaka Israel khopui rang ka na atana Iran ina arwaman surface to surface missile launcher thanem tak an kap chia ani Iran missile somni chuang chu Israel a hianin ka chua ani malokin Israel hian helai mun hian ka pa real time in beina lian tak boru ka thlengani he thil thleng pakhata chuanin missile ka chua tura buat sei lai mekin Israel in do thlona te chuan chu hre in missile mangin an nuai ngala anti chengal launcher dang te pon ti chet chhun jom zela video footage anti chua chuanin general le staff ho tu te chuan surface to surface missile launcher an be na chulian thamso kin an kalpuya Israel Air Force chuan Iran mar lampanin natakin an normek bokani Israel sipai chhut danin Iran hian nizan lama Israel sipai te chuan nizan lam khan Iran hian Israela missile somli borvela ka pluta peta tikwate Benebra te Haifa te miparia tan thia Tel Aviv fa mun ranga Iran chuan an kap lut boka avoi khatna atan Tel Aviv fa hian amasa beratan nizan lama avoi khatna Tel Aviv fa hian missile somthum borvel ka luania thile hliamanom lo thunga Israeli Air Force chuan missile Iran ina aka chua zinga an ron ka tel drone thanem tak an lo kap thla lotling takin an lo dang ti an soya hetianga Israel in Iran laka be pui thlak na akal pui an air defense mun ma an be chiama wang hianin Israel beina atana Iran ina arwa man zat ve chau Iran hian ron kap chuak thei ni a hriatani tuna Israel ta na noksak ber le chim ber chu Iran missile te drone te hi an nia heng ho hi ka chuana mun bik nei an nia Iran missile launcher missile an ron ka chuana mun hi Israel hian an thlur bing mekani Israel in chhiatna lian tak Iran atanga missile beina awanga chhiatna lian tak an to chhun jom to lo na turin Iran ina missile an ka chuana
missile launcher te Israel Indo thlawna te chuan tunah hianin an nuai chhe mek ani Israel sipai thu puang tu chuan Quds Force Iran Command Center bei ania chu Iran Regional Proxy helai rambela Iran hnuaia helpol rang te kaltlanga Israel firfiak baina atana ruwa manna hmun ani thu asoya thu dondanin IAF fian fordo a fortified nuclear facility bula po bei puya thlaka target tam tak ni zan lam khan an kap che boka voin lampo khanin target engamazat an beitel bokani operation na hianin Iran atanga existential threat kalpuiti bawani theinante nuclear project atanga he sarkar hi ain hnu do theina turte an missile bun te le chutianga Israel tana hlo ral thuaman bun na rang te chu neutralize a che theilawa siama ti bo na Israel chuan a thok zel hei baka hianin Tehran khopui chunga Indo thlona hmanga be pui thlak na kalpui ni bokin Islamic Revolutionary Guard howina intelligence ho tu tana anman an ho tu pa Mohammed Kazemi le adibuti Mohammed Hassan Mohagik te chu tha anni Kazemi hian kumsang ni somni pani atang khan he na hi cheltwa internal surveillance te espionage le sarkar do dal tu te da thatna athok thini IDF te chuan an soi anha thoa hianin Kazemi hian firfiak te thil ti atana intelligence la khom an hnuaia helpol Iran hnuaia helpol rang te tana thuruk la khom intelligence khon khom te po anha zinga hian atela Iran mi pui te du lo na Iran sarkar malak na du lo Iran mi pui khwa kher chungchanga te Iran sarkar ven himna konga malak te Iran Islamic sarkar ven himna konga malak te chu an pui berani IDF tarlan danin Kazemia deputy Mohagik hian amma in strategic intelligence department a kai ruaya Israel chimlam le Middle East ramte la ka firfiak baina po lian tham takin a local pui to bokani thu chua chuanin Mohsen Bagri le adibuti Abu al-Faqli nukai te Quds Force Intelligence Unit a senior figure te po Israel baina wang hian an thi ti tarlan ania Iran in axis of resistance tia asoi anhnuaia helpola khoi rang in thlung khom te Iraq a Hezbollah Hamas Houthi le Iran thlop militia rang Iraq ami te po huamin operational le intelligence support pe turamo phurtu hepa hi ania an panhi hian Iranin Syria omna hadin tharle na tur Syria Iranin malak na thar akal pui le na tura hianin rohmana siam tu le abultum tu bernia soi ani Lebanon a Hezbollah sipai chakna siam that le tumin Mohsen Bagri le adibuti Abu al-Fadani koi te hian ma an labok Israel missile long te chuan be pui thlak na kalpuin an tho hlok le boka tun main Israel longa tanga air defense ka chua hi tam lova tun tum Indona hian Israel chuanin a Indo long corvettes class atangin Iran atanga beina run kal lo le tur hianin ma an lana saviau maya Israel Naval Force te hian tho hlok le bok Iran drone pariat jet avoi khatna atan Israel Indo longa tanga ka chua air defense interceptor te chuan an kap thla a avoi khatna atan Israel Navy te chuan barak MRSAM air defense system le long range LRAD interceptor te an mang he long range interceptor LRAD hi ballistic missile ka thlakna an po a thafaran mayania IDF chuan he system hi SAR 6 class corvette sa an bunani lo omrang Iran atanga ronkal adau thaya chungsinga chuanin drone te cruise missile te steep trajectory threat te le anti-ship missile te po atel Operation Rising Lion Israel in akal puitan atang khan Israel Navy third flotilla of missile boat anti te chuan tho hlok le boka Israel civil mi te tana hlo ronkal mi ringtel lo drone thlona angchi UAV angte avain somni panga an lo kap thlato bok IDF chuan an Naval Force te Air Force te ne na tho ho na thatak nei chuan thatakin ma an la chawa Israel himna turle an mi puita chan himna turin Israel ram himna turle generation lo zela tana Israel la zel theina turin an thei top choin ma an la mekani Israel airspace him turin mission an kalpuya multiplier angin an thoka kilrang atanga inzom khomin na an thok mek bok
heti lai hian Iran thu nei tu tele media te chuan Mossad spy agency in Israel intelligence activity a kalpui nia soi chung changa mipui ngei ven Iran mipui ngei ven a sang chhozel ti soin Israel in be pui thlak le target assassination a kalpui na hian Iran chu antal boin an mang ang rel ru hle nia soi ani a chan chu Israel hian a du photani chuanin a elpui ram hruai tu te hi a phil mia mai thina kan hria to ang khanin Hamas nen Indo na Israel chuan a kalpuya Hamas ho tu zong hanie te tin an military hruai tu ye he sinuar te chumi hnuwa sinuar una pa Mohammed sinuar te Hamas hruai tu lok zong Israel chuan a da thavekani chuti lain Lebanon chim lama Hezbollah ten an Israel chuan Indo na han kalpui le ani kha khata khan Hezbollah ho tu pa bernasrala chu Israel chuan da thamia mai boka an general engemazat Israel chuan da thato boken an hruai tu lok zong de utho Israel ko ta tang hianin an boral to bokani chuti lain IRGC commander te Iran hnoya helpol hruai tu lok then khat te po Israel beina wang hian an thi to bokani chutiang chuan a du chuanin aelpui ram ani emo helpol hruai tu an ni emo Israel chuan assassination attempt kalpuin a hmalak na hi a hlo cham mang lo ti hi hriata tuna hianin IRGC ho tu te Israel chuan a da thato boka tin Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei te po tha tumin ruam manna Israel khana siama amai ro chu Trump khan hei hi chu rem ti chi alo ni in an soi ni kha chutiang boruak leng vela chuanin Iran po hi an mang ang ril ru hle ni a hriata ni a rampon mun then khata hroi tu then khat te phei chuan biru ni in media then khat ten an puang hialani heti lai hian Israeli intelligence te ground lama Iran ram chunga hian an chemek ni in media te chuan an tar langa tual chung mi te soidanin Lorestan province a hianin drone phur lir thei pahni chu manania Iran thu nei tu te chuan Israel operative te chuan car battery mangin sabotage attack an nei ni in an soi official te chuan in chunga car motor emo lir thei dang emo battery tam tak da khom chu security service a report turin an nge na ni thil thleng dang lam taka chuan Iran First News Agency tarlan danin thotan ni jing khanin Iran khothlang lam Karsman Sha a truck showroom chu Israel thona ten an beya mi pakhat heta hian hliam oma Iran media te po in Natanz nuclear facility bula air defense system chu an activate phak nge Israel drone chu Ilam province chunga atlani in Iran media te chuan an soya helai mun hi Iran chimlam Iran khothlang lam ani First News hian Mossad spy nia soi Ismail Faghri tia hriat chu changhile somni pathuma Israel tana spy na alo tho awangin chumi thu boikal zela chuanin nimin lam khan thiam lo an chan tir nia soi ani ole tuna hian US chu direct in Israel Indona hian ala tel lova ala zuang lut lova Israel chantu US hian Israel tana chhiatna thlentu tur Iran atanga ral thuam ron kalero alo ka thlak pui ani kha kan puantak ang khanin Iran hian US mun ma te abeyani chuan US tan poya khoyani chuan Iran chuan ala hriat ngai lo beina rap thlak atuar nge yang ti in Trump khana vodur dur mai ani kha kan video hunhung ber kan taran tak ang khanin Tel Aviv fa Iran missile barrage then khata US embassy building a chhiatna te na wa thleng nia tarlana nia heta hianin US mi le sa embassy thokte thile hliamanom lova amani khanin Iran beina ron thleng thina wangin helai embassy hi khara lo ni to ani tuna an embassy be ani awang hianin US chuan hei hi engtin nge an ngei don Iran ina US mun ma an beina anga an ngai don emti chu he thuwa cheilai thleng hen US hian comment an la pelovani heti lai hian US chuan Middle East a hian jet fuel phur thlona tam tak a chhop mek nia soyania hei wang hian Israel le Iran in kara buena chuak mek hi US hian omjanei te ken a thlir mek ni in a hriata Indona ring arol vedona ni point chu amhalak na masa niangai ani tunma in hei hi ala thlengai lova KC 135 le KC 46 thlona lian thlona tui phur te chu Israel support thei turin heta hian an deploy ni in media tam tak te chuan an tar langa hei hi US in Iran laga be pui thlak na US chuan a kalpui don lo nia a soi hnuwa ani American sipai thlona
aerial-refueling aircraft thlawna tui phur Indo thlawna tam tak chu thotan jing khan US tuipui kam atangin Atlantic tuipui kam khochak lampanin an chuaka US Air Force te chu hetiang hian tun hmain an la chengai lo hetianga deployment an siam hi ala om ngai lo nia soyani KC-135 le KC-46 thlawna te avain somthum chuang zetan nia Europa NATO exercise nei tura tel turin hei hi an ruam man poni theini in media te chuan an tar langa mase analysts le regional official te chuan mission hi Middle East a ahmana tan heng ral thuam te hi US hian a chhop ni an ngai thung Israel le Iran Indo na kalmek nen tuna US hina thlona tui phur somthum borvel zetarun chhop hian inzom na anayem ti ero puana ni lovani Washington official te chuan khovel hriata chuan Israel in Iran laka thlona manga be puya thlak chu direction an thloblo thu soin US State Department chuan American diplomat te chu Israel in Iran thil nei te laka be puya thlak na unilateral operation a Washington chu a in rol lo ti le IDF ne na fuel pack emo thlona tuile akai hnoi pek an tum lo thu US hi chuan wantlang hriata apuanga Department chuan Washington in Israel athlop na chu inven na lam chawatan ani Israel himna atan chaw Israel chan himna atan chaw missile emo drone emo ron kal lo ka thlak pui chawani ti in US chuan thu chuan siama Iran beina atana man ruwa angte lo support angte chu kal pui ani don lo thu US chuan an soyani US civil mi te sipai mun ma installation emo infrastructure te bayan ni chawin US chu Iran laka ache vedon ni khan US official dangte ponan puangani chuteng ang thil chu omma se tengkar tam tak hetianga da ani hian media tanga yati thalova US chu thuk zokin inrola tum don emni ti chungai danom mekani Iran Foreign Minister Abbas Araghchi chuan Israel in bomba thlak chungchanga US chu anin rol ngei ni ina puwa Washington in a thil ti man apek tur thule US chuan a tur vedon ani ti in Iran chuan a volet bokani Strategic expert te chuan Israel F-15 fighter jet te hian refueling tel lavin Iran ram thleng turin ren san naya boro ka tuithun lavin Israel F-15 te hian Iran an bei thei chuti line F-16 tamzok le khothlang lama tanga thlona dang te chuan Iran a target bei tur le Iran ram chung thuk zo ka target chu che turin boro ka mid era tui an thun angai thungani boro ka thlona tui hi an thun angai thunga hei wang hian tuna hian Israel chuan F-15 hi Iran beina nan mang tlang pui ni ya hriat ani bokani wala Israel le Iran in beina hi puan tur tam tak omma se khati chin khatuna tana kan puan thei chu han ni le ta phot sela thil thleng thar berber dar kartin puan tur oma thil thleng thar berber te he channel rang hian in longa chang zel don nia